Champhai Kohhran mipuite Lal Isua hmingin chibai kan buk cheu a. Hei kan upa ten crusade neih turin min sawm a, ka insit hle mai a. Kei hi hei ka tawng in hria ang a, thusawi tlak vak pawh hi ka ni tawh lo va, ka aw hi Thingtlang kilkhawr radio ang mai hi a man tam tawh a, China te Japan te khan a man a, ngaihthlak pawh a hrehawm khawpin ka ring a, ka vawi khat thusawiah phei hi chuan a hrehawm lehzual a, amaherawhchu vawi hnih vawi thum a rei deuh hian a ziaawm mah mah zawk a. Hla te hi a hniamin ka sa thei lo a, a sang law law erawh hi chuanin ih ka thei leh deuh ih viau tho a, ih khatiang kha ka nia thusawi hi ka hreh tawh khawp mai a, ih mahse Kohhran ho sawmna hi ih chhang lo thei lo dinhmunah te ka ding si a, tiang tunah pawh hian ka lo kal hram hram a ni a. Tin, crusade a ni a, eng nge emaw ka sawi ang aw tih te rilruin ar bo a zawng a, eng eng emaw tian a bul tan nan zainah hi chuan khawvel mamawh Isua tiin a bul tan phawt mai ila kan crusade hi. Tichuan a chhunzawm chho zelna tur chu Thlarau Thianghlimin min hrilh zel turah ngai ila, khawvel mamawh Isua, khawvel tih kha a zau huau va, ka mamawh Isua tih ang zawng theuhin lo ngaithla ila, a thain kan ring a ni. Hei Champhai rau rauah Vengthlang hi a Champhai khawpui dawltu Khawpui lailia awm a ni a, keini pawh kan lo kal zauh zauh thin a, hei biakin te sak kan tum a, tha leh zung leh rilru sum leh pai tam tak te seng turin ka inbuatsaih a ni a, tin a champhai hrim hrim hi thlarau lam nunah pawh Mizoram entawn in ni a, changkanna lamah pawh Aizawl te ai mah a, A changkang leh hawiher boruak nuam zawk ka awm in ni a, hei in zinga thusawi tur pawh hian ka fit lo khawp in ka hria a, engpawh ni se Pathian thu a ni a, kan za vaiin kan zir tlang ang a, khawvel hian eng nge a mamawh tih hi ngaihtuah chungin he thu hi kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian thu i ngaithla ang u. Amosa bung riatna chang 11 atang hian ngaithla ila. Amosa bung riat chang 11. Lalpa Pathian thuchhuak chuan ngai te u ni te chu a lo thleng mek a ni. Chung nia te chuan ramah chuan ṭam ka tir ang a, chaw ṭamna ni lovin Tui ṭamna ni hek lovin Lalpa thuhriatna ṭamna zawk chu tin tuifinriat atangin tuifinriatah leh hmar atangin chhakah pawh an vak vai ang a, Lalpa thu chu zawng turin kil tinah an tlan ang a, an hmu lo vang. Chumi niah chuan nula leh tlangval ṭhalaite meuh pawh tui halin an thi dang ang a, Samari Pathian lim chhal a chhe chham a, Dan Pathian hmingin ti tu emaw, Beersheba Pathian hmingin ti tu emaw pawh chu an tlu ang a, an tho leh tawh lo ang. Chanchin tha zawn a ziak bung lina chang 13 leh 14 na ngaithla leh ila. Tin, Isuan a chhang a hnenah, Tu pawh he tuiin apiang an tui hal leh ang. Tu pawh an hnena ka pek tur tuiin apiang erawh chu kumkhuain an tui hal lo vang. Keiin an hnena tui ka pek tur chu an kawchhungah tui hna a lo awm ang a, chatuana nun thlengin a chik chho vang, a ti a. Lalpan kan zah tara thu malsawm rawh se. Amen. Le khawvel hi kan mimal tinin a kan thlir vang vang hian enge i mamawh ber tiin min zawt sela, mi rethei deuh chuan sum leh pai ka mamawh khawp mai kan ti ang a. Hrisel lo deuh chuan hriselna ka mamawh khawp mai kan ti ang a. Tin, sawrkar hna zawng bek chuan sawrkar hna ka mamawh khawp mai kan ti ang a. Khawtlang te pawh hian khawtlang hmasawnna kan mamawh ngawih ngawih a ni kan ti ang a, a dik vek a ni. Mahse zana kan sawi tur chu nang leh kei hian hriselna aiin, sum leh pai aiin, hmasawnna aiin Isua kan mamawh a ni tih hi kan tarlan duh tak chu a ni a. Tunlai khawvel kan thlir vang vang hian Isua ni lo mamawh zawng, Lal Isua a mamawh zawng lo, khawvel thil dang a mamawh zawng, inkhawm hman lo khawpa buai. Tawngtai hman lo khawp a hman hlel. Tunlai chu ka buai lutuk a, ka tawngtai hman lo. Tunlai chu ka tul lutuk a, ka inkhawm hman lo tih hi kan tam tial tial a ni. Chu chu zawl nei Amosa hian a lo sawi lawk vek tawh mai a, kan chhiarah khan. Chumi hunah chuan inzingah ṭam ka tir ang. Ṭam, tui halna, ṭamna ka tir ang. Chu chu tui ṭam a ni lo vang a, chaw ṭam a ni lo vang a, Pathian thua ṭamna a ni ang. Pathian thua ṭamna ni mah se, khawvel thilah inzawng ang a, tui halin inthi dang ang. A lo ti daih tawh a ni. Isua pian hma kum 700 a sangkhat dawnah khan Chu chu tunlai khawvel hian a tawk dikin mithiam ten an hria a. Khawvel pumpui hian thlir ila tui halna a nasa em em a, ṭamna a nasa em em a ma, mamawh zawnna a nasa em em a. Chu chu Pathian thu a ṭamna a ni a. Pathian thua ṭamna ni mah se kan zawnna chu khawvel thil a ni a, sum leh paiah kan zawng a. Engati nge zu leh sa kan duh em em kan tih chuan kan tui a hal, kan ril a ṭam, khatah khan kan mamawh awm emaw kan tih vang a ni. Chu chu Amosa chuan a zawn dan dik lo a inzawn chuan in tui a hal zual tial tial ang a, tui halin in thi dang dawn a lo ti tawh a ni. Zanah hian mahni theuh inngaihtuah ilangin keimahni nunah hian hei champhai te pawh i ngaihtuah ula, in leh lo a tha tial tial a, Kan lo kal apiang hian in leh lo hi a changkang a, kan changkan tial tial rual hian kan duham tial tial, kan rilru a hah tial tial. Kan hahdam tial tial a, kan hahdam tial tial rual hian Pathianin nunna zahawm tak min pek pawh hmang zo peih lo va, in awk hlum leh in hrai hlum, in chiu hlum kan tam tial tial. Engvang nge? Tui halna rehna kan zawnna kha dik lo. Tui halin kan thi dang. TV kan ngaithla a, chumi vengah chuan ruang an chhar, tu ruang nge tih police ten an la finfiah mek tih hi a khat tawh ka hriat reng tur kan ramah hian a awm a ni. Engati nge kha nula kha kha tlangval kha mi kawm kara thih mai kan tih chuan a tui a hal. Zawlnei hmasa khan in nula leh tlangval te chhak leh thlangah an vak an vak ang a, tui halin an thi dang ang a lo ti daih tawh. Pathian thu hi kan awih lo thei a. Pathian thu pawl lamah nang leh kei kan tlan bo lo vang. Pathian thuin min khung tho tho thin a ni. Chuvang chuan khawvel hian eng nge a mamawh tih hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Kan thinlungah hian, tu thinlungah pawh hian pindan ruak, ruak ru tlat mai, chhungril pindan ruak a awm a. Kan pianthar hma chuan piangthar te hi kan sawisel a, Saw nu saw saw pa sawn ka piangthar a ti. A sual ve teh reng nen saw saw vanram a kal chuan kei pawh ka kal ve ang kan tia. Dik tak chuan piangthar kal liam tur tukkhum awh ruk chem chem nei chu kan nei thin a ni. Engati nge kan tih chuan kan tawngkam khan piangthar kha awt lo viau mah ila, sakhawmi inkhawm thin kha awt lo viau mah ila, an tukkhum lama kan awh ruk tlat na lo chhuah chu kan thinlung pindan ruak engmah in a hnawh khah theih loh, hausak na in a hnawh khah theih loh. In leh lo ropuina in a hnawh khah theih loh. Sawrkharna sang leh lal leh thuneihna in a hnawh khah theih loh. Hmelthatna in a tihhlim theih loh. Pindan ruak khawhar ru tlat, thil tlachham tlat. Engkim kan neih laiin blanket hnuaiah ka inngaihtuah a, hah ruk ngawih ngawihna kha pindan ruak kha i nei em? Han ingaihtuah teh. Laltuai hlaiin nuna kim lo i tel lo chuan a tiang khan a siamtu Lal Isua chauhin a hnawh khah theih. Chu Lal Isua kan mamawh chu kan neih hma chuan tui halna reh thei lo nang leh keiah hian a awm a ni. Chu chu a pui em em na chu nun hi a saisir tlat mai a. Hei thalai ka inkhawm nual a, thalai kawk deuh zawng te kan her lawk teh ang. Marilyn Monroe-i Hollywood film star hmeltha lutuk mai kha. John F. Kennedy te kha unau unau te kha ngaizawng a, sangkhat zakua sawm ruk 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 hnih ruk thum chho vel khan hmeltha em em mai bawk sia. Billy Graham-a khan Pathian thu hrilh a tum a. In Isua hi ka mamawh lo a ti ve vei khang lang a ni. Tah chuan Isua hming a lam ngai lo. A lar em em a, a hausa a, chhiahhlawh eng emaw zat a nei a, doctor te pawh a nei a, amah i enkawltu ni turin khawvelah hian Marilyn-i hre lo hi an tam lo ang tih khawp khan khawvelah a lar a ni. Amaherawh chu zingah an va kai tho dawn a, a lo thi khawng der tawh mai a, chil phuan te kha lo tla buah mai a. Engati nge he nula hmeltha hi hetiang a fam tak mai an ti a. An zawng an zawng a thih chhan kha an hmuh chhuah tak chu a lukham hnuaiah Enge ni mutna damdawi, sleeping pill, a bar bang kha an hmu ta cheuh mai a ni. Chu chuan rin dan chuan kha nula kha lar hle mahse, min ngaina hle mahse, thlalatu ten um huai huaiin miten Marilyn-i nih kha chakin awt hle mahse nun a peih tlat tawh lo. Mutna damdawi thihna tur khawp kha a bar tawk a, zingah thawh a peih tawh lo. Engati nge chu nula hmeltha chu ka ti awm tak kan tih chuan a thinlung pindan ruak larna ina a hnawh khah theih reng reng lo, a lar poh leh a thinlung tuihalna zual tual tual, a hausak poh leh a duhawmna zual tual tual. Kha kha a nei tlat. Chu chu kan Bible hian mihring thinlung a sawi dan chu a ni a. I thinlung leh ka thinlung pawh a ni a. Biakin pawl lamah Lal Isua ni loah Bible piah lamah i hlimna leh i lawmna, i lungawina hi a awm reng reng lo. Nang leh kei hian enge kan mamawh? Tah chuan a lang thawt em? Hei leh chen i kan tlan tawh khawvelah. Inkhawm hman lo khawpin kan buai tawh. Chu hmunah chuan hlimna i hmu em? I vah nasat poh leh tui halin thih dan kha i hma bak a ni. Bible-in min tih a ni. Thinlungah khan Lal Solomona kha kan ngaihtuah a, Israel lal zawng zawnga lal fing ber a ni. Israel lal zawng zawnga lal hausa ber a ni. Bible-in min hrilh a, a hausak zia chu tangka rua chu lungte hmana hman tur a nei tih Lalte ziakah khan Saingho khuma mu a, nipui in leh thlasik in te a nei a. Mipa zaimi leh hmeichhe zaimi a siam a duh duh a koh theihin sakawr in ringawt pawh sing li a nei a. Ram dang mi hlawhfa chhawr ringawt pawh a nuaih tel a ni a. Ni khata ei ralh ringawt pawh sabengtung te beram za sangawng sei a khang zawng zawng ramsa titin reng kha a ni a. Khati khawpa lal ropui kha a ni a. A mit it zawng apiang a hlah lo va, nupui lah chu lal fanu ngat za sarih a nei a, hmei za thum a la neih belh a, hep hep mai a. Khatiang khawp khanin Solomona chu a hming thang a, a fing a, a ropui a. Miten Solomona khan awt em em a, Seba lalnu phei chuan, Solomon ei tiang taka fin hi ka awih lo, ka va fiah dawn a ti a. Thu khirh pui pui zawh tur kha keng a, Solomona te ramah khan a va kal a. Thu khirh pui pui an zawt a, Solomona khan awlsam deuh deuhin a lo chhang a. Seba lalnu chuan, I fin a hi ral khatah ka lo hria a, a hmunah ka rawn hriat chuan a chanve chanve pawh ka lo hre lo a nih hi. I bula awm te chuan va ni hlawh em tiin comment a pe tawp mai a ni. Khati khawpa lal ropui kha a ni a, lal awhawm kha a ni a, khawvel thilah chuan mite fak hlawh leh awhawm ber lal kha a tling a. Mahse, thuhriltu bu ama ziak ngei hi han chhiar mah teh. Phek tina vawi hnih vawi thum kan hmuh chu engmah lo mai mai a lo ni tih hi ni. Thil ho mai mai, thil lo thlawn mai mai. Lal hi engmah lo ni lo, thunei hi engmah lo ni lo, nupui ngah te engmah lo ni lo. Hausak te pawh engmah lo ni lo. Enga te kha te a ti. Thinlung a ruak. Hausak nain a tihhlim thei reng reng lo a thinlung ruak pindan kha a kim thei lo. A zau zel a zau zel. Tichuan a insawi lungpuam a, a nu pian a pianna nu chhul te kha a an chhiah lawh lek lek mai a, enga tinge ka nu chhul atang ka lo chhuah ve a ti a. Kei ai chuan piang mitthi te ni hlawh zawk te ti. Chumi pian lamah chuan la piang lo te ni hlawh leh zual te tia. Khatiang khawpan a rilru a mang anga a buai a nih chu enga tinge? Isua a nei lo. A thinlung pindan ruak kha Pathian a hnawh khah tir lo. Lalna in hnawh khah tum a, nawmchenna in hnawh khah tum a, hausakna in hnawh khah tum a, a buai tual tual. Engatinge tunlai te depression a tam em em kan tih chuan kan changkang tial tial a, depression Stress, anxiety te hi kan va vei nasat em em ve kan ram hian i ngaihtuah ang e. Thil ni lovah hian lawmna kan zawng a ni lo maw? Kan mamawh Isua awm reng si hi Isua ni lovah hian i zawng nasa lutuk a ni lo maw an ngaihtuah teh. Khawi nge kan mamawh awm? Khawvel hian enge a mamawh? Isua a mamawh. A dik takin mahni thlarau lam nun theuh hian chhut ta ila, enga tinge problem hi i ngah em em? Enga tinge buaina, manganna, tunlai chu ka hah ru riau. A, ka nun ram a chau, engmah ka tih tha tho lo, engatinge harsatna hi kan ngah em em tiin zawt ta ila. Isua kan hlat apiangin harsatna kan ngah ang. Isua bulah i awm lo ang. Lal Isua bulah chuan harsatna hi a awm lo ni lovin harsatna hi a sut dan an thiam thin. Engtinge hla phuahtuin a tih? Isua bulah hlauh tur a awm lo, engkimin a thupek an awih thin, a ti mai a. Nileng a ha ru ngawih ngawih hi Lal Isua kal hlat vang a ni duh khawp mai. Isua hnenah lo kal a, i hahchawlhna a awm a, i hlimna a awm a, i mamawh zawng zawng chhanna Isua hnenah a awm. Lal Isua nena kan sum a awm, kan engkim mai hi a awm nek rawh hla pakhat chuan Isua hi ka in leh lo a ni a. Lal Isua hi ka engkim a engkim a ni a ti. Lal Isua pawl lamah amah be hman lo a kan buaina hmun reng rengah hian chawlhna a awm lo, lungawina a awm lo. Amah Lal Isua chauhah hian lungawina a awm a. Engtin nge Lal Isua khan Samari hmeichhe hnenah a sawi? Tu pawh he tui in apiang an tui hal leh ang. Eng tui maw? Jakob-a tui chhun chhuah kha, tui tak tak kha a kawk ang. Mahse a phena lang reng mai chu Samari hmeichhe tui in thin kha sex tui a ni. Mipat hmeichhiatna tui a ni. Thiani, kha tui kha in in suh, i in hnem poh leh tui hal zual ang, a ti na ni awm e Isua khan. Hei khawvela tui hala thi tam ber te hi tute nge an ti a? Lawng a chuang te hi an ti tlat nia, a mak khawp mai. Lawng chu tuipui a awm si a. Engati nge tuipui chung a awm si, tui hal an thih tam ber? Tuipui tak takah chuan tuipui tui chu a al a, drinking water an inzawh chuan tuipui tui al an in lo thei lo va. Tuipui tui al chuan an hrawkah tui halna a siam zual a, an hrawka tui halna a zual ve leh tuipui tui al an in hnem a, an in hnem ve leh tui halna a zual a. Tuipui tui in chung reng khan lawng chhuatah tui halin An thi tawp tawp mai ni te ni. Tute nge khawvel hi duh tawk lova thi tur? Khawvel chen tute. Tute nge sum leh pai duh tawk lova thi tur? Mi duham te. Tute nge nawmchenna zawng zawng hi chen miah lova thi tur? Ka inkhawm hman lo, khawvel ka la thlahler. Ka piangthar hman lo, khawvel ka la thlahler titu zawng zawng hi tuiha la chau a thi vek tur kan ni a. Tunlai hunah OD thi te kan vui fo ta mai. A rapthlak lutuk en lawm ni. Richard Pryor-a kha khawvela fiamthu thiam a ni a. A fiamthuhna khan Lal Isua te fiamthuh nan a hmang a, a sawisa a, a nui dur dur a. A thih dawn meuh chuan USA a bank zawng zawng a sum leh pai ai hian Isua ka mamawh zawk a ti leh si a ni. Chutiang chu keinin kan chanvo tur a lo ni reng mai. Lal Isua hi tunah hian mamawh lovin inhre mah ila, inkhawm te kan mamawh lo va, tawngtai te kan mamawh lo va, Pathian thua inchiah te kan hman lo va, chutiangin lungchhin mah ila, nakin lawkah chuan zaina kan thupui hi hrilh ngai lovin a hlut zia kan hre ngei ngei ang. Eng nakinah maw? Tawng thu se lo ah i thih dawn hunah kan thih dawn hunah natna khumah kan mu ang a, engmah kan tawng peih tawh lo ang a, chhungten thir fian tein damdawi an rawn chawi leng leng ang a, ang rawh ang rawh hei chawi lem leh teh, meng teh meng teh, ang rawh hei lem leh rawh. I putea pawh i bulah awm reng dawn e an tih laih laih hunah chuan enge i mamawh ber min ti se, sum leh pai i ti tawh lo viau ang, sum dawn hlawkna i thlang tawh lo ang, engmah i thlang tawh lo ang, Lal Isua ka mamawh tihna chang hi hrilh ngai miah lo in hre tawh ang. A tawpah chuan Lal Isua kan mamawh zei kan hria a, mahse tling chhel apiang pawi ti zual. A tlai lutan la teng Nazareth Isua kal liam ta tiin min dang tawh thin si a ni. He kan dam chhung rei lo te hi engtin nge kan hman ral dawn? Lal Isua kan mamawh a. Juda Iskariota te pawh kha ngaihtuah ila, Lal Isua aiin sum a thlang a, cheng 30 chuan a hralh ta mai a. A hralhna man kha tel leh ngam si lo, thisen man a nih avangin a zah awm a. A hmang ngam bawk si lo, puithiam lal te va pek let leh tum a, puithiam lal ten thisen man kan ei thiang lo, i duh duh in ti rawn te lo ak chhuak leh ta tut tut mai a. Tirhkawi thil tih bung khat chang tawp lo a kan chhiar chuan bel vawtu hmun pakhat a lei a, a laiah a ril tla phungin a puak keh ta a ni tih kan hria a, a ti fuh lo zet mai. Lal Isua ai sum leh pai ngaina zawk, Lal Isua ai nawmchen la ngaina zawk, Lal Isua aia Kohhran pawn lama hlimna leh lawmna zawng zawk, Khang ho zawng zawng kha Juda Iskariota thiante kan ni. Engtia kan thih dawn? Hei kan thianpa Israel rama kalin Beram paki Jericho kulh ham chimna ang kha mi rawn hawn a, India pawisa chuan 7000 vel lai man a ni a tia. Kan nupain rawn rawn lam rawn te kan kal a, chuta sawi ka la hriat reng chu. Israel ram kan zu kal chu Juda Iskariota thihna kha kan kal a ti. In hnih in thum vel sak theih na in a ruak ringawt mai a. Sorkharin ka tan ti lo a, mimal pawn ka tan ti bawk lo a. Jerusalem an tawt teh reng nen a ruak ringawt mai kha engati nge kan tia. Hrilhfiahtuten min hrilhfiah dan chuanin tirhkoh thil tih bung khat chang tawp lamah khan kha misual pa thihna kha a keldama thisen hmun an ti a. A awmna tih ramin awm rawh se, a chhungah tumah awm suh se tiin Pathian thuin a lo ziak kalh mai. A awmna tih ramin awm rawh se, a chhungah tumah awm suh se. Tun thleng khuan a thihna kha a la ram a, a chhungah tumah an la awm lo reng reng. Pathian thui kan awih lo thei a, a dik zia hi chu khawvel in tian a hre zel dawn a ni. Zana pawh keini pawh i ngaihtuah ila, Lal Isua tel lo, Kohhran ngaina lo, Kohhran pawn lama hlimna zawng chi reng reng, ngawl veia duh am a ruk ru, khatiang chi reng reng kha. Kan thlan thlengin a hlauhawm a nih chu. Aw kan thianpa thlanah drugs i va ti ang u, zu i va in ang u, rul te an la tlang nel ang a, i thla la hrang zui dawn a nih phei chuan le a va hlauhawm dawn em. Chuvangin kan thih thlengin kan thlan lung thlengin Lal Isua mawmaw lo hi chu chatuan hawlh tlang a pawi a ni. Chuvangin zanah hian khawvel hian eng nge kan mamawh? Nang leh kei hian eng nge kan mamawh? Zain tlai khan Mosolman Islam sakhawbia thlawhna pilot pakhat testimony ka ngaithla kan lo kal hma lawk khan thlawhna meter a a sing tel ah vansang an khalh a. A thlawhna khawl kha chhe ta, a vir tawp tawp a, tla dawn ta. A thinlungah khan Islam tawngtaina Allah biakna kha a lang reng reng lo, awmze a awm lo. Rawl tawp tawpin Allah tiin au vak vak mahse engmah a awm lo, Isua biak duhna tlat kha a awm. Intercom hmangin Lal Isua hnenah tawngtai a, thlawhna chuang dangte pawh khan an lo hre vek a. Thlawhna kha him dam takin a khawl chhia te rawn rem fel leh a. Tichuan airport ah mi pariat hliam chungin tumah thi loin an tum ta a. Chu chu Musalman ho chuan an haw em em a, thah duh khawpin an zim a, lungin an tlan tir a. Kan sakhua timualpho a lah be loin Isua bia tiin zawhna tam tak an zawt a. Ani chuan fiah deuh deuhin Lal Isua rintlak zia kha a tarlang a. Chu pa chuan thlawhna eh tluang taka khalh lai chuan Lal Isua biakna chang reng reng a hre lo. Mahse thlawhna chhe dawn a mi phurh te 183 nen an vain an boral vek dawn tia hriat khan Ni tin zan tin a vawi nga tawngtai thin a lah Pathian a biak khan awmzia nei lo. Lal Isua biakna chang a rawn hre ta awmze neiin himna a thlen ta a ni. A tawp a tawpah chuan khawvelah hian thil dang zawng zawng a chuai vek hnuah pawh engtinge hla phuahtuin a tih kha Engkima engkim ka neih chinah chuan thil zawng zawng ka ta lo ni, awm zawng zawng an ral hunah pawh awma ka ta ni ti. Chuvangin he khawvel hi a ral hunah pawh, thiamna leh finna a ral hunah pawh, sum leh pai a ral hunah pawh kan hriselna tla hniam zelin thihna lui kamah pawh ding mah ila, nang leh kei hian awma kan neih chuan a tawk. Chumi chuan i avangin khawvel hian eng nge a mamawh tih hriain Lalpa ka mamawh che tiin a hnenah inhlan ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.